Khaile tun chuma hian Russia le U-krain Indo na kalzel chanchini han soizaw le don tiang kan thupuya kan lu ma in he YouTube channel hi khawvel ram sang chanchin athar le hlui chui Zawhna ta na siamania min lo subscribe sak theu ula regular taka update thin kan tum don ani Russia le U-krain ram Indo na kalzela Russia sipai sanga vel zet thi to turanga yani Hemi bakah sipai sang chuang zet hi U-krain sipaite an hreng mek boka Heng Russia sipai an hren mek te thusawi hian khawvel mipui te makti tur thil tanok mai Zawhna lian tak Russia sorkarin U-krain rama sipaite phatsan ta emni tile Russia sorkar hian Indo rengin sipaite hi lo bumemni ti te chuan soizuye lo ta le mai U-krain sipaiten Russia sipayan man te biak na sang bakah U-krain civilian hren khatten Russia sipaite tlavel mobile phone mangan lo lak na social media lama dar na sa le mai boka chung zinga dar zau ber pakhata chuan U-krain civilian mi pakhatin Russia teng khaltu konglai lo ding reng a chhai elai tilanani Russia teng khaltu ne na hian enga tinge idin reng mai ni han tia Russia teng khaltu chuan kan petrol kan tlan kang vekalom le ti na changa U-krain pa hian kakar hian Russia ram thleng rok nu le din duem a han ti el lui ngal zata Russia teng khaltu po hi anui ve ringot mai ni U-krain sorkar hian Russia sipai aman te biak na hi khawvel hriat turin a pholang deuh zel thina social media lama na satakina dar mek zelani Russia le U-krain sorkar ten Belarus ram rula anin biak na chuan ra chhuah tur ala nei tak chuan lo wangin Indo na chun zom zel ani U-krain sipai ten Russia sipai an man tam tiela Russia sipai an man te chu ngaih savak lovin khawvel mipui le Russia mipui daril rumhin thei turin alo enkol thina ni ei tur alo pea liaman omin a thlonin an enkol boka khawvel ramdang ril rupo ne le nge ni kha Ukrainian Ministry of Defense ten Russia sipai an man te enkol na tur thil pakhat special hotline ti an siama a minga return alive from U-krain himle dam takin U-krain ramatangin hole na ti avwani he thil hian thil tum pani akeng tela pakhat na chu Russia sipai an hren mek ten Russia rama anu le pa te an biak po theina turani pani na chu U-krain rama Russia sipai an hren mek te chu anu le pa ten U-krain rama tanga Russia ram an chhuah ngaih hruai ho tir le ani Russia sipai an man tam tak te chu he hotline mang hian Russia rama anu le pa te an biak tira Russia mipui le khawvel ram dang hriat turin social media an pholang ngal deuh zel bokani enga tinge hetian pholan kher ti po hi soizui thei tak turani hundanga tan khek rila Russia sipai an man ho biak na lam hi hoile ta zokila Russia sipai tam tak biak na Ukrainian Ministry of Defense in aphau chu atang hian thil lang ruak theiawm tanual mai chung zinga chuam Russia sorkar le Russia sipai nu le pa inkar mai bakah Russia sorkar le Russia sipai U-krain rama ommek te inkara thuru ka omni ti hini U-krain sipai ten an interview na an thusawi thil then khati han soi lok teang social media alan dan chuan Russia sipai U-krain sipai ten an man khom tam jok zinga rol thar chuak et otan tam hle mai khothang lam ram te chuan thuak suk sak rual tok vel leka an ngai pha ani Russia sipai rol thar pakhat chu U-krain rama engtia local nge ani ti an han zota ani chuan kan ho tu ten kar khat zet sipai training min nei pui hnuwa U-krain ram rula duty turin min thon liama kan mobile phone zong min khom sak veka khaile ikalang an tia tundin mun hi ka thleng ta ani ti na soya a soi tum ber chu kan ho tu te nena tangin eng ber nge ka ti tur ti hi ka hrelowa min hril hek lo ati na tlukani
sipai dang pakhat interview na chuan U-kraine nen an Indo don ti reng a hriat lo thu le an ho tu te order a hmu wang chawin U-kraine ram chunga an lut ani ti thu a soi le boka Russia sipai dang pakhat le chuan tun laia an Indo chan ber hi abang bo tak zetani ti a soi ba ka U-kraine ram chunga an lu hnu poin U-kraine rama an mek ti a hriat mu mal lo thu a soi ve bok Russia sipai an interview tam taka hian Russian sipaite hian an Indo don ti an hriat lo thu le sipai nun chan military training mai nei tur angin sipai ho tu sang zokin an hril thu an soi deuh vek bok ani Indo in tran ma lek khan Russia President Putin a khan Russia sorkar television channel pakhata U-kraine sipaite chu an ral thuam tlan san vek tur le Zelensky sorkar chu pai thaturin a the mau mai ani kha Russia sipai ho tu then khat ten hei hi an lo changchoi viau ani nge yang Russia sipai dang pakhat chuan mobile phone manga anu le pa abiak na ti hian a soya kan ho tu ten U-kraine rama ti hian in vatlan lu tanga U-kraine mipui te chuan an lo lom viau wang cheu an ti thu a soi le boka Russia sipai zinga po hian Putinan U-kraine sipaite chu an ral thuam tlan san vek tura hriat tirna alo siam kha ataka thleng ngei tura ngai an om ni ngei na lang Russia sipai pakhat hian U-kraine rama kan valut chu kan ho tu ten min hril dan ne ni nang lo takani mun tina min lo dan an tuma min kap char ringot mai ani ti in a soya tin Hemi bakah hian U-kraine rama mi te chu Russia mi te ang boka mel le pian phung an ni awangin ka tur ber po a hrelo ani ti a soi tel bokani U-kraine sipai ten Russia sipai an man zing ami then khat chuan ration an don that lo awangin chomu malan e ngai lo ti an soi chuaka adik nge ni poina lang social media pakhata chuan Russia sipai ten civilian in an roklai ti lanania he social media an pholan hi en cheu chuan Russia sipaite hian tlereu le thil hlu ai chuan ei tur an dap a ang ber zokani Russian sipai then khat hian an chuan na Indo motor tuial thei petrol diesel an tlan kang vek thu te an soi nok mai boka U-kraine ram chunga Russia sipai teng le armor vehicle himpia la char nol tura om fo mai bok Russia Indo teng then khat phei hi chu chir dia ka lo om top ringot ba ka Indo na man ruwa thatak tak khawvel ram tam takin an lei phak lo tur thlekin U-kraine sipai ten an char nol fo mai bokani petrol diesel an tlan kang fo ti po hi thil om ngei ni inalang Kharkiv muna Russia sipai pani civilian nena petrol deal lai mek chu manan ni an indona hian petrol diesel vel an pa im emlem lo ni na lang Russia in U-kraine ram chunga atir lu Indo motor te hi maintenance po a thatok lo ani mel chir dia ka tenga tang ringot mai te kha mak ang ring takani Russia sipai an man pakhat chuan an ho tu ten an kalna tur mun an hril mu mal lo thu le kong an bona sa ti a soi le a hei po hi dot vek ani arin om bik hau lo a chan chu social media trend khata Ukrainian civilian trend khat ten Russia sipai kong bo hril hai fe mel an lo tar lang man vele zel mai bokani social media pakhata po Russia sipai pakhatin Ukraine civilian nena atlan mek na kong chuan khoilam nge apan zel ti azod lai pholan ani tun lai khawvela GPS geocoordinates satellite mapping van sanga tanga leilang phalak na hi mun tina om towa tun ma de waram then khat in soi thei na tak satellite ka chhuah te po tun lai a chuan private company lian dewin an duin an kap chuak zet thei to ani laia Russia sipai ten U-kraine rama kong an lo bo fo mai hi khawvel mak ti atlingani kong ko mu thei tur map
emo khol mu mal deuh an hmang lo ni nge in alang pang zol kong hi khoi lama nge ti ang ngot da tun lai khawvel indona che chhuah hi a fu ber to lo ani mel viau social media tanga ngai dan dang pakhat la thei fo chu Russia sipai tam takhi Indo tur em chuan anin ring tok lo ani mel viau U-kraine sipai ten an hren mek tam zawk hian military exercise nei tur anga tir chhuah an ni thu an soi tlat ani an zan mulai kai tho chopa khaile sipai nun chan zira hune tho ula kal nga lang ule ti chop an ang ta viau ani Russia sipaite hi ril rulama in buat saina thato ka omlo ani mel Russia sipai an man tam tak hian an sipai ho tu ten an phatsan thu an soi mau mai boka an thian te thi ruang po lo mani ngai lo thu te po an soi chuak hial mai ani U-kraine sipai thi te ruang hlom tur chu U-kraine hlom ngai pol an oma Russia sipai te poin U-kraine civilian le U-kraine sipai thi ruang te hi lom an phal sakani U-kraine rama hian Russia sipai ruang hlom tur Russia hlom ngai pol ero an wang fu nge yang le Hemi wang hian nge yang social media pakhata chuan Russia sipai thi ruang te hal ral na tur motor mobile crematorium in Russian convoy te zui chan bek to ti tarlan ani media dang pakhata chuan Russia President Putinan U-kraine rama Russia sipai thina salutuk hubbo atum na man ruwa mai ani ti asoi mau mai boka Telegraph UK in Russia siam chhuah ruang hal ralna mobile crematorium thalak aron pholan hi ero kum sang ni le som pathum lam dayami ni ti chui chuani hetianga khawvel news agency lian ber point thuleng vel mai an pholan thina wang hian Russia hian ruang hal ralna motor hi U-kraine athon lut nge yem ti achiang chuang hau lova atir lu nge ringero mitam taganom phau mai U-kraine sipai ten Russian sipai an man te biang biak na hian supply an don that lo thu alang fo mai boka supply line lam achak tok lo ni nge in alang ani lo vek point U-kraine sipai ten supply line hi an chai buai ve hle po ni thei satellite thalak na in a pholan pakhat U-kraine khopui daya Russia sipai motor in tlar put mai nithum don tlan son chuang si lo te po hi petrol diesel nga bel mek emo mamo khop nei lo ani mel ta hle mai Russia hian U-kraine run hi a chut sual ve deuem ni o ti Zawhna pom le tran meka sipai le ral thuam zonga Russia le U-kraine khai khin ta ila sai pui le chai chim hian ni ringot mai Putin hian U-kraine hi nin hi khat leka lak duak a beise ani nge yang a beise ngot ang ero ani lo ti chiang U-kraine rama hian sipai ringot ni lo ram le namta na martar in huam civilian nuai chuang atong tel tlatani hei mai ani lo khawvel ram sang atangin mi sing chuangin U-kraine puiturin an lu rui toni heng zinga hian indona lama thiamna le rem hriat anei fe pon omani atop kharna lam hnai to ila tun tum indona chanchin media tenan pho chhuah dan chung changa hian thil buai thak tak a om ti I han bel le ram teang Russia le U-kraine indona chanchin tam takhi U-kraine le khothang lam atanga chuak ani tlang puya U-kraine sorkar le mipui ten social media hi Russia beilet nan an mangna sa ema heti lai hian European Union lam chuan Russia chanchin thar pho chuana te chu an khapsak mi thung sia Russia lama tanga chanchin thar pho chuah mu tur awanga tin Russia mipui tam zawk hi chuan Indo hian du lo ti achianga Russia khopui tina Indo du lo na lan tirin mipui sang tam tak an lapung khom deuh rengani engpo ni se he channel hi min lo subscribe sak ula min lo like sak bok ula comment te lo pe ula min lo share sak bok ula khawvel chanchin a hlui le thar ron tar lan sun zom zel kan tum don nia